tung nghe làm gì thì chuyện chè imo phone nào kia nào tham về tốt bảo nang mai ni zir ve to pa mi à fan thiam em anu te apa te pan zir ti me lo che mi à he Cindy online talent show pakhat nei ni kalom pui em chia ilam thiam em ma chuan kal lezel tura do sakna kan la chia ilom manatan hian poisa kan lan do che ni thiam khop mei Yeah.